Lubbock Texas khua atlei rol pakhat Joanna Rogers chu aru matangin abova police te chuan abo ni ti an hriat bak chu engma chhui zui ngai na an shelova rinhel tur tak ngial po an shelo kumni don abo nuwa po achin chang engma hriat an la nei thei chuang lova an khua cheng no chi zuar pakhat abo vele nu chuan chu tlei rol bo ta chunga thil thleng eng kim chu an chui chuak thei ta chau ani September ni som panga kumsang ni panga khan Texas aveng pakhat Lubbock bawlhhlawh paihna hmunah thok te chuan bawlhhlawh trop tak tak zinga suitcase la thar thang reng takhi an hmuhchhuak nol maya achunga engthil nge omte reng ti hriat tuma an han hong chu meichhia kumsom thum borvel ni ngei tur ruang alo ni reng mai ataksa chu nuin nawa pailaya apum chunga naute omdan chia hian alo muthlep deuh nuaya hliam le pem enge mozat anei bok thomhnaw engma ain belh baka akere ka tatu in chu samar tile asama sen ti bak chu engma chui zui theina tur thil tangkai an hmulo medical examiner te chuan chu nula chu athi atanga darkar somni pali po alaral lo thule nasa taka sei sak ani nuwa suitcase chunga athi ma khungani thu an soya athi chan ber chu a hliam wang nilovin asphyxiation nin an soi chu boruak hip tur tlak cham wanga thi ti na ani dam reng chunga thok lak tur om lo khopa suitcase tereu te han tan chu a rapthlak le ang a fingerprint atanga alan dan chuan kumsom ni pakomi summarily baldwin ruang ani nuvalai kumsom ni pakomi nochizor wanga police lampoin an lo kam khat ve zeu to summarily baldwin hian pasal nei lovin fapali anei toa athi lai hian naute thlanni le achan vemi apai mek bok meche om thadu lo tia khotlanga en shan le soihlo tak mai ni chungin amale afate en kolna turin atheyang angin eizon na kong adap vea sumlak luna ol samjok nia ashiat kothler trop le nun bawlhhlawh tak kara ei azong ve sham ani chutianga hum sualdai palte tan chuan tal chhuah le a har satal to thina an eizon na le an tal vel thin na hmun anga hi chuan mi sang an koplora officer lian ber tanga vai truck driver thlengin mel hriat po an nga hle arinom mi fel tak move nei sial ve tak te po ton chang an neyanga chuti rol chuan mi sual torot gunda heavy lutuk ton fu chang po an nei ngei turangai ani tin aruang an charna hmun la bawlhhlawh trop tak pai khom na hmun nin finfiana zon chu bu pol zinga hriau zonang vela hau tak ani dona investigator te tan tual that tu han zon chua chu hupur om vet tak ani nu chui tu te chuan suitcase chu an han zir chianga fingerprint pakhat ma hmu tur a om lo ma se van nei thak takin brand ming in tar na chu alo la om hlau maya a label le barcode te po fia takin ala mu thei vek mai investigator te chuan suitcase siam tu telama bul an han trana a siam tu company lam chuan chu tiang suitcase chu Walmart dora chau an shal chhuah thin thu an lo soya Walmart dora chuan poi khoina an suitcase manang chia universal product code number nei zon chhuah chu alo har salo top mai Walmart chuan khol changkang le tangkai an thil shalte an shal hun te nen lama chui zung theina an lo nei hlau mai suitcase universal product code number ang chia chu summary ruang an charni jinglamdar thum vela an shal nge ani ti an hmuhchhuak ta suitcase leitu chuan kutkor a leitel bok jingdar thum bor vela suitcase le kutkor leitu ringa han bazar chu mipa ngai tan thil ti chi ani lo ti JI investigator te chuan kan cha thiam ngal mayang chu ole investigation kan kalpui tak main kan khesi han like le liamila chuan he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongain han subscribe vela notification ka ion page chuan video thar lo chua piangin I first zia thailo ni point chan sa sang beidong mia su investigator de chuan jing lamdar thuma suitcase leitu chu CCTV tangin an han en chianga mipa Latin American male puleklek vunthim lampang
fitruk vel sang ania kumsom ni bor vel ni turangai ani Walmart garage truck sen apak lai chiang takin CCTV in alola tin atual thana man ruwa ninge yarin leinan Rosendo Rodriguez credit card amang ti an hmuhchhuah le ta zela Suitcase alei nuwa petrol laknan credit card ngai bok chu amang le ti an shathei bok petrol pump bulmaya chuan hotel pakhat aming holiday inn ti hi aoma investigator de chuan hotel receptionist nena chu credit card nei tu Rosendo thalak chu anan entira receptionist chuan thalaka mi chu an hotela a thlen thu le Thomas Rodriguez minga registration ati thu investigator de chu alo shila hotel chuan room chabi pa ngai manglovin card chabi an manga chu chuan card manga room an lu hun zong zong alo chin chia vek maya jing lamdar thum le minute somli paruka Rosendo chu aruma aluti record atang chuan chiang takin a hriat theya arin hlel om tatel tel mai arum lua chu investigator de chuan an endikta carpeta le bedsheet vela te chuan thisen alo kai nuai mai achian tom telul nen investigator de chuan fin fiana dang an la zon bel cheu mai an hai theya piang an haya dap oma an ngaya piang an dap kwal ta zela room pona bawlhhlawh bawma a thlenna holiday inn bag an hmua a chhungah chuan Walmart polythene a fun kutkor alo om ran mai investigator chuan an fin fiana hmu zong zong te chu a chiang tok viau to angain Rosendo chu man an han tuma ma se an hmu mai thei tatlat lo a cell phone man dan te anan chuya samari ruang a paihnu deuh lok ninge turangaya basa chuangin tuala thalaya akora hak ninge yarin hachung ngei mai chuan a in selfie vela chu athalak chu abial nu te zinga pakhat nena thonin San Antonio a kakir le meke ti thu aziak tela investigator de chu anu le pa ina thu zot chiang turin an vakala Rosendo hi a fing vak lo nge a ave shim shim nge an man chua aring lo zok anu le pat ina chuan thlamuang takin alo om veng mai investigator de chuan an man chiang kerasin le Rosendo chuan samari thina in nam hnoina chete ma anei lo thu soin tang na te ma se forensic result lamin engkimaron ti chiang kwar mai si hotel bawlhhlawh bawma an kutkor chhar atang chuan DNA sample an la kutkor pon lama samari DNA chau mu ni ma se achung lama chuan Rosendo DNA an mutel tlat tin samari taksa ami pamut pui sul nu an hmuhchhuah le Rosendo DNA chu ain mil chia boka Rosendo Rodriguez atan phatrual anitalo investigator de chuan ni chung lekin tual thattu chu an zong chuak theita ani Rosendo computer chu chipchiar deuh zokin an han zir chianga heti an mi man te bung ruale sul nu vel han zir chian hi chu investigator de ti dan phung pa ngai ve reng ani thin amai ro chu an rin ai dain chu computer chuan thuruk alo pai nem phian mai Rosendo chu online na nula biak kwal le han ler kwal vel te chu alo shat phian maya zeitheyang berin an chhai kwal vel phota atopa jigi nge atumti hriat zet hian message skill tak alo thon kwal vel thina ni ti an hmuhchhuah ka a computer a chuan a thatak summer bolt win ming chu search history a alo om thlatwar maya internet a alo en tharuna sa ni ti a chiang tareng mai chuti rual chuan a search history a vek chuan nula dang thalak le profile thlir regu deuh alo neya chu nula chu Joanna Rogers ani investigator de chuan chu tia tual that tuarin hlel computer ming lo lang ta tuar mai chu tunge ani te reng hriat tumin an han chhui chiang ta kumsom paruk mi Joanna hi high school zirlai ni in kum khat le chan ve lai alo bo reng to ani mainly kum sang ni palizan lai dar khat bor vela anatho na mun sandwich dor tangin a hoa anu le pa te chu jing lama anin hmu tur thu le a mangai thu te hrilin a pindana aluta zinga chuan joinai chu hmu tur om tareng reng lo mai an ina chuan misual luruk na le chet na hnu ma hmu tur om lova anu le pa in hnuai sitting room bulmaya mu te lain eng thom ma an hre si lo akar te a chabi te
a cellphone le a poisa te chu angai ngain alo lo om box sia a hak lai ti lo chu thom no hak thlak tak ngial po a keng chuak lo tleirol fel a chung te poin an chuan ve joanai chu atlan bo tamai ani ringan tam le ma se a chung te chuan chu timaya an fanu chu a then bo mai an ring si lo police le tlom ngai polten thei to pin joanai chu anan zonga ma se thlasom pariat chung chuan a thom hriat tur ei po a om lova a chung te chuan a thi nge adam ti po an shelo Rosendo an joanai chanchin alo chui zui ti anan mu chuan investigator de chuan an na an le zo lo ti an hrethiam ngal maya samari chunga khatiang thil rap thlak ti du chuan midang chunga po ati shedon lo ti an hrechiang lea joanai bo chungchanga chuan Rosendo chuan innam noina anei nge an ring het tabur mai samari le joanai te chuan in an na tak mai an neya an samrong a sen ve a an pani chuan an vunango dun lebok Rosendo computer alan dan chuan joanai bo ma chuan an lo in besi ke ve zeu thin ti a hriata investigator de chuan joanai cellphone a Rosendo nena an in biak na engma mulo ma se a bo zana chuan Rosendo chuan a cellphone a tangin joanai chu a bedroom landline a benge yani ti an finfia thea chutia finfia na sang an hmuhchhuah chuan joanai chu bo satlia nilovin Rosendo an athat nge ani rinna alian ta hle investigator terin dananga samari thina le joanai bo chungchang chuan in zomna alo ne ani chuan joanai ruang zon na chu football khel mual pathum zet lenna khopa zaw bollo paina hmun bal le trop taka chuan tho angai dona a hau tak chal don le sabram chu ramchang kang ti taka an bollo paidan te hi an fel fai khopa an sanitation truckin bawlhhlawh a khon khom te chu a veng te in paihna hmun bik an lo nei thlapa veng changkang le changkang lo deuh te chu an bawlhhlawh tangin hriat awl sam viau mai theani amai ro chu ti chung chuan joanai te veng area bawlhhlawh an paihna hmun ringot po chu a zau thamin kumhni chuang bawlhhlawh an pai khom to na hmun ani wangin hanchin le vel chu ala hu phur om hlea bawlhhlawh tlem te da khom po arim chiat ma te lul nen chuti zat bawlhhlawh om khom chu arim chiat dan angan heavy viewin arin om ti chuan tlom ngai thok chuak mi za chuang te chuan trop le bal po soilovin joanai ruang zon na chu ngor takin an kalpuita bawlhhlawh chitin reng chu hai letin ruang ni thei omang chu an phek zon ta top mai ani kar som pani chung zet an zon nuwa po chuan engma an lamu thei chuang lova investigator de chu an lu a hai tamap mai tin nula le tlangwal tlom ngai tak mi za chuang te tan chuan natna engemo thipui thei khopa hlawom te po kai ol samdon in an hria an na chu chhun zom lo mai thain an heta chutia an chol deuh wang nu October sang ni paruka bawlhhlawh nor khom na khol pakhat chuan bawlhhlawh zinga tang chuan suitcase aron nor chuak nol maya a chunga chuan ruang troi chhevek tole samsen alo oma chu ruang lai na tom tak chu aha atangin an han zir chianga thlasom pariat lai bo to Joanna Rogers si ruang ngei chu alo ni ti chuan kumsang ni pariata Rosendo Rodriguez chu court ma ain lanta prosecutor chuan an hnu chhui na atanga an hmuhchhuah le ama Rosendo ngei investigator te na ain puan na atangin samari le joanai te chunga ache dan chu heti hian a khai khom theita joanai chu mei nili sangni pali jing lamdar ni vela Rosendo chuan kolin anin kota nga thu ashila joanai chu phur takin internet atanga abial pachar tharne na in mutur chuan a chuak ru thema Rosendo motor chunga chuan hun nuam tak an mandun ringin aluta ma se arin ain Rosendo chuan boruak alo ngam dai mai moi lo takin a engenge molai te chu a khoi vela a che dan chu joanai chuan alo ngai theilo top mai anin nial boita ti chuan Rosendo thinrim chuan joanai chu a motor chunga chuan a thatta aruang chu suitcase a khunga bawlhhlawh boma pain bawlhhlawh contract chuan bawlhhlawh pai khom na hmuna a paita ani ti chuan joanai a tha tanga kum khat nu September ni som pali sang ni panga zana
no chi zuar samari chu holiday in hotela chuan a hruai luta an ti turang ang te an tlingtlak fel nuwa chuan Rosendo chuan englo man chu bat sak atuma fapali en kol lai mek le pakhat pai mek samari chuan a fi chu dil chuang nge atuma anin nial chho chanta chutia an rik tak chiam nuwa chuan Rosendo chuan samari chu a soi sata shep maya ni khoshelo khopin kut athak ta thisen a chuak na sa hlea hotel room bedsheet le carpeta te chuan na kai nuaya Rosendo chuan hotel pialoka Walmart dora chuan akala a credit card mangin suitcase le kut kor chu avaleya a motora petrol te thunin zing lamdar thum le minute somli paruka aruma alet lea samari taksa chu suitcase a chuan a khungta autopsy result atanga alandanin suitcase a no tirlai vel hian samari hi alathi chiang lo niin alang Rosendo chuan a kut kor man le a suitcase le na receipt te chu room pon lamkong khar bula bawlhhlawh bawma chuan apaya ti chuan joanai ruang asong bolang chin samari a khungna suitcase chu pon lam bawlhhlawh bawm liana apai lea ti chuan bawlhhlawh bawm khon trakin bawlhhlawh pai khomna a ruang an charna hmunah chuan ava pai le ta ani Rosendo hi trailan nei ma hian a hremna ti nepna turin korta athil ti sual chu poma judge ma a athiam lo thu puang chuak turin prosecutor lamin inremna siampui antuma Rosendo hian adu tlat lo ti chuan kumsang ni pariata Rosendo Rodriguez chu Joanna Rogers le Samarli Baldwin te tha thu boya chuan thiam lo chantir nin thitura achung thu rel ania October ni somthum sang ni som pasari khan US Supreme Court a ashremna ti nep deal na athelu chu nol sak ania March ni somni pasari sang ni pariat khan Huntsville Texas Rosendo Rodriguez chu dan angati hlum alonita ani